Tun tumah chuan Genesis chungchang kan luhchilh dawn a ni. Hei kan hriat angin kan lehkhabu pawimawh tak mai chu Pathian Lehkhabu Thianghlim, Bible kan tih a ni a. Chutah chuan lehkhabu 66 a awm a, thuthlung hlui leh thuthlung thar ah then a ni a. A Bible bu pum chungchang te, thuthlung hlui leh thuthlung thar chungchang bik kha chu chipchiar zawka han zirna kha kan lo nei tawh a. Description lamah te pawh a link a kha dah a ni a, a en duh chuanin lo en mai ta ila, thuthlung hlui leh thuthlung thar bika kha chu kan luhchilh tawh a, tunah chuan a Bible bu mal mala kha a tlangpui, a outline, tarlan kan han tum ang a, eng eng thil nge he lehkhabu ah hian chuanga tunge ziaktu tih lampanga kha Thlir thuak kan tum dawn a ni. A chhan chu hei K3 piang te pawh ni anga tin Kohhran thalai dangah te pawh ni anga tin mimal te pawhin Bible chhiar chhuah te kan ti a, chutiang ang chuan hun te kan hmang thin a ni. A chang chuan chhiar te peih awm loh thin a, Leviticus an tih te, Numbers tih te eng eng emaw lai bik a kha thenkhat lai chu thawnthuang deuh ten kan han chhiar a, ngaihnawm te pawh kan ti a, kan chhiar zo zung zung a, thenkhat erawh chu chhiar kha a hrehawm viau thin a ni. Chungte ni vang chuan min pui turin Chhiar nawm leh zual theihna tur atan hetiang ang zawng hian kalpui ta ila Bible bu mal mala hi episode hranah hianin a kawhhmuh tum te, a thutum tlangpui te hi lo in hrilh hre ta ila, chu chuanin kan thil chhiarah khanin chhiar nawmna te tin a awmzia tak tak manfihna te min pek theih kha kan han beisei deuh hlek a, chung atan chuan bul kan han tan dawn a ni a, tun hi a hmasa ber Genesis atangin bul kan tan dawn a ni. Genesis phei chu kan hre vekin a rinawm a, Bible ah pawh hianin Genesis bu chhunga mi hi a lar ber ber te an ni a. Kristian ni ve kher lo te, Pathian awm ring lem lo te pawhin Genesis chhunga mi hi inhnial nan te leh thil hrang hrangah te pawha an lo hriat lar a ni tawh thin a. Pathian in khawvel a siam han tih ang chi te pawh evolutionist te pawhin An rawn hriat ve a ngai a, creationist te pawhin an ṭan chhan kha Genesis a mi hi a lo ni a, chutiang ang chuan inhnialna hrang hrang kha a lo awm tawh a, Kaina leh Abela te pawh an hre deuh vek a, tin Noah leh Tuilet chungchang te pawh khawvel pumpuiin kan thawnthu hriat deuh vek a ni a, amaherawhchu enge Genesis hian a tum taka enge Hemi chhungah hian inziak tih erawh hi chu thenkhat hi chuanin Mizo Kristian te zingah pawh hre lem lo a, han chhiar liam ve hrim hrim te, thawnthu chhiar tawp te kan han awm thin a, chungah te chuan min puitu a nih kha kan han beisei deuh a ni. Kan tan chauh ni loin khawvel pumpuiah pawh lehkhabu lar a lo ni a, chungte avang chuanin Genesis atangin bul kan han tan dawn a ni. Hei Genesis han tih tawp maia hi a bu hming hrim hrima hi Engtia lo awm nge kan tih chuan Hebrai Bible ah chuanin a thu hmasa ber hi Bereshit bara Elohim tih a ni a, English ah chuan In the beginning tih a ni a, Mizo Bible ah chuan a tirin tih lai kha a ni a. Heti lai a tirin tih lai tak mai Hebrai tawnga Bereshit an han tih hi thenkhat chuan Breshit tih te pawn an lam bawk a, chumi hming chawi chuan In the beginning Tiin Genesis hi an han phuah a ni a, a bu bul tanna a thu hmasa ber hmang khan chu chu Mizo tawngin a tir tihna a ni a, chuan Genesis kan tih chuan a tir, a bul tihna a lo ni ta a ni. Genesis awmzia chu a bu chhunga thu awm hmasa ber kha a bu hming atan an hmang nghal tihna a ni a, chu chu a hming lo put chhan ni ta sela Tu ziak nge tih kha a lo ni leh ta a, Genesis hi Mosia lehkhabu panga te tih a ni a, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Exodus te ho nen khan chung te ni vang chuan Mosia ziak anga ngaih an ni a, amaherawh chu mi tam takin hei hi an han hnial a, Mosia khanin a ziak thei lo ang, Mosia pian hmaa thil thleng tam tak te a awm a, tin Ama thih thu te leh thil dang ang chi te pawh kha a chuang bawk si a, chuvang chuan hetiang ang lehkhabu panga te hi Mosia ziak ni loin mi hrang hrangin an ziak a ni anga, chu chu tu in emaw a phuah khawm anga ti hian a bu angin an lo siam a ni ang tih anga ngai pawl te an awm a. Tin, JEDP te an han ti a, chutah chuan khatiang ang lehkhabu panga te ah khanin Pathian hming an sawina pawh kha a inang lo a, a thenah Jehovah, Yahweh, an ti a, lehkhabu thenkhatah Elohim tih tawngkam Pathian sawi nan te an han hmang leh a, tin a then lamah chuan Deuteronomy lam te kan thlir chuan dan lampang te a lo kawk deuh hlek a, tin JEDP tih laia P laiah khan Priestly tihna a ni a, chu chu puithiam lam hna te Leviticus leh khatiang ang chi te kha a lo awm a, chungte avang chuan puithiam lam tena an ziah te a ni ang, chuvang chuan mi chi hrang hrang ten an ziak anga an hriat dan hrang hrang te chung ang chuan a bu in an chhuah a ni ang tih kha ngaihdan tlanglawn tak pakhat mithiam tena an han rin dan deuh chu a ni a. Chutih rual erawh chuan Juda ho te leh tun hmaa an sawi danah chuanin Mosia lehkhabu te tih a nih avangin Genesis pawh tel hian Mosia ziaka ngaih kha a lo ni ta a. Thuthlung hlui lamah te pawh hmun hrang hrangah Davida te pawhin leh midang ziaktu dang te pawhin Mosia lehkhabu, Mosia ziah ang te pawhin hemi lehkhabu panga te hi an han kuat a, an han sawi chhawng a, chungte chuan an em nghet e, Mosia ziah ngei a ni ang ti pawl te an awm a, tin Lalisua te leh thuthlung thar lama kan ziaktu tirhkoh te ho pawh khanin Mosia sawi danah Mosia lehkhabu ah tih te an kuat chhuak a, chung te avang chuan Mosia ziah a ni ang tih kha a nem ngheh thei a ni tia ngai pawl te pawh khan awm bawk a ni. Rindan tlanglawnah chuanin Mosia hian Genesis hi BC 1050 vel bawrah a ziak a ni ang tih a ngai kha an awm a, chu chu tradition-a an rindan deuh chu a ni a. Amaherawhchu chu chutiang a nih chuanin Exodus ziah hun lai vel pawh kha hemi BC 1100 bawr vel tho hi niin an ngai a, chutiang a nih chuan hun khatah Exodus te Genesis te pawh hi Mosia hian a ziak dun a nih kha a ngai dawn a ni. Thenkhat chuanin BC pangana vel bawrah khanin Puithiam Ezra in a ziak a niang tia ngaite an awm a, a nih loh pawhin thenkhat chuan Lal Solomona khanin a ziak em a nih loh pawhin Lal Solomona hnuaia court vela khatiang anga thuneihna sang tak chelhtu thil hre tak mai mithiam tak khanin Lal Solomona hnuaia BC sawmna velah khanin ziak a ni ang tia ngai pawl te pawh khan awm a, chutiang ang chuanin ziaktu hi ngaihdan hrang hrang kha a awm a ni. Amaherawhchu Mosia ziah nia ngaih kha kan sawi tawngin tradition-a rindan a ni a, chutah chuan mimala ziak an awm a nih chuan Mosia kha a awm ber niin a ngaih ve thei a, a chhan chu amah hrim hrima kha mithiam a ni a, Pharaoh-a hnuaia seilian A ni a, thiamna finna engkim zir kha a ni a, chuvang chuanin lo ziak dawn ta pawh ni sela Mosia khanin a tlin em em ang tih kha an ring thei a ni. Chungte ni vang chuanin Mosia ziah khan an han puh deuh a, thenkhat erawh chuanin a pian hma daih a thil tawh Pathianin khawvel a siam lai thil te a nia engtin nge va hriat thei ang tih te a ni a, amaherawhchu a bu an siam hma hian Oral tradition, tawngka inhlanchhawn ang chi khan hei thawnthu chhura te pawh an ziah hmain tawngka in thawnthu angin kan lo inhlanchhawng thin a, khatiang ang deuh khan anni pawhin generation inthlahchhawng kal thui tak kha tawngka in khatiang ang vel pawh kha an lo inhlanchhawng ang a, chungte chu Mosia pawh hian a lo hre ve ang a, chutiang ang chuanin ama thiamna Pathianin a pek te nen lehkhabu ah A rawn ziak chhuak a ni ang tia ngaihdana kha nghet takin thenkhat chuanin an pawm a, chuvang chuan Genesis hi Mosia ziahah khanin kan han ngai phawt dawn a ni. Genesis hrim hrim hi a pui khawp mai a, thawnthu hrang hrang inchawhpawlh a nihna lai a awm a, chutih rualin hlawm lian tak pahniha mithiamte chuanin an then a, chu chu Genesis bung khat atanga bung 11 hi Pathian leh khawvel inkar ah an han dah deuh hlek a, tin bung 12 atanga bung 50 na a tawp thleng hianin Pathian leh Israel fate bul Abrahama thlah khami inkar chanchin kha niin an han then deuh hlek a. A karah hian thil thleng mak tak tak te, khawvel pawhina a ngaihven te inhnialna tam tak lo chhuahna, Pathian thil siam dan ni ruk chhungin Pathianin khawvel a siam zo vek tia a ziak ang ngau ngau pawm pawl an awm a, chutih rualin Kristianah pawh ni ruk chhung a ni chiah lo deuh anga chang khatna leh chang hnihna, chang thumna inkarah te pawh hian a kum mak ta duai tel te pawh tla thei tia han pawm pawl te an awm a, thenkhat in hei hi chu thawnthu phuah chawp mai a ni. Chuvang chuan Pathianin khawvel a siam lova eng emaw Big Bang leh thil dang atanga khawvel hi rawn indin zawk a ni tia ngai pawl te pawh an awm a, chutiang te inhnialna tam tak lo chhuahna a ni a. Thil hrang hrang Noah lawng chungchang leh khawvel puma tui let leh tui let loh chungchang ang chiah te pawh inhnialna tawp thei lo te a lo awm chho zel a. Mihring thil siam Ransa te engkim bul rawn inṭanna a ni a, a bu hming a tir han tih, in the beginning han tih pawh hianin a fun dik hle in a hriat a, thil engkim, khawvel, universe, engkim mai lo awm tan tirhna a tira kha Genesis ah hianin a rawn tarlang a ni. Hetiang ang deuh thawnthu hi chu sakhaw tin emaw hnam tin, culture tin hianin kan lo nei deuh vek mai a, hei keini te pawhin tuilet chungchang ang deuha han ngaih theih tur ngaitei chungchang thawnthu te pawh kan han nei ve a. Khatiang ang deuh hlek khanin hmanlai khawvelah pawh Pathianin khawvela siam thu thawnthu ang deuh te pawh hi an lo nei fur a, hnam za chuangah chutiang ang chu hmuh tur te a lo awm a, chungte ni avang chuanin Bible pawh hi phuah chawp mai a ni, han ti a ngai pawl pawh kha an awm phah ve deuh bawk a ni. Chutih rual erawh chuan kan Bible ang chiah detail leh thil inlalawn nalh leh tha Genesis anga inphuah rem tha erawh hi chu hmun dangah a awm lem lo a, Creation story an han tih mai, Pathianin khawvel a siam bik ang te chu phuahchawp deuh te chu han nei ve bawk thin mahsela a hnua a kal chhunzawm zel dan erawh hi chu an nei ngai lo a. Tin, Noah tuilet ang deuh vel bawr te hi chu han awm ve deuh zawk mahsela Abrahama a chin Israel te lo chhuah chho zel dan ang thawnthu kan ti dawn nge heti ang chanchin hi chu khawi hnam, khawi culture ah mah hianin a awm ve lo a ni. Hemi Creation kan tih Pathianin khawvel a siam chungchang pawh hi a teuh deuh hetiang anga han ang ve tak hi chu Babylon ho thawnthuah hianin a awm ve a, pakhatah chuanin Enuma Elish an ti a, chutah chuan Pathianin a thil a siam vel danah kha Genesis a inziak nen hian inang deuh hi chuanin a awm ve a ni. Tin, Noah tuilet te pawh tam tak a awm kan ti tawh a, chutih rual erawh chuan a inang tak erawh hi chu a awm lem lo a. Mesopotamia lamah hianin ang ve deuh mai pakhat chu an awm ve leh a. Chutah chuan khawvelah khan chhiatna lo thleng dawn a chu chhiatna lo thleng tura chu Pathian te zinga mi pakhat Enki-a khanin mi fel tak mai Antrahasasa kha a lo hrilh lawk a, ani chuanin an himna turin lawng te a tuk a, chutah chuanin a chhungkua leh ramsa per zela kha a dah lut a, chutiang chuan an him ta a ni tih thawnthu te kha chu an han nei ve bawk a, chumi tih lohah chuan a dang nen chuan a inang lo viau zel a ni. Kan sawi tawng khan chumi thil siam lai leh Nova lawng te tui leh chungchang te chuan awm ve deuh bawk thin mahsela a hnu zela Abrahama te ang hi chu an awm chiah lo a ni. Genesis hianin kum hi a khuh thui hle mai a, time span han ti mai ta ila awlsam zawngin a huam chhunga hi a kum chhunga hi a rei em em mai a ni. Kum 2300 zet Genesis hianin a huam niin an ngai a, chu chu Exodus atanga thupuan Bible bu dang zawng zawngina kum a huam ai khanin a la tam zawk a ni. Exodus atanga thupuan inkar chhung hi kum 1800 chhung vela thil thleng niin mithiamte chuan an chhut a. Genesis bung khat atanga bung 50 bika hi kum 2300 chhunga thil thleng ang velin an ngai a ni. Chutiang ang chu ni a, bung 50 ah an han dah a, engmah kha ziah zawh sen a ni dawn lo tih kha a chiang ta phawt mai a. Chutah pawh chuan bung khat atanga bung 11 hi a la thui leh zual a, a kum Huam chhunga hi kum 2000 chhung angah an ngai deuh a ni. Bung 12 atanga bung 50 a inkar hian kum 300 vel a awh in an ngai a ni. Chutiang khawpa kum inkar zau chhunga thil thlenga kha Genesis buah hian an rawn dah lut a ni a. Chuvang chuan kan duh ang heti lai hi a kim lo han ti ang chi zawng zawng kha chu a ziah vek sen a ni dawn lo a ni tih kha chu kan hrethiam mai in a rinawm a ni. Hei Genesis ah hian inhnial theihna tur thil tam tak a awm kan tih rualin khatlam pang kha kan thupui a ni lem lo a, amaherawh chu thenkhat ina Kristian te pawhin kan zawh fo thin chu Kaina khan Abela a unaupa tihlum a, chumi hnuah chuanin khawchhak lamah kal a, Nota awm hmun a khuar a, a nupui a pawl a, khatiang khan fa lo nei ta a. Kaina nupui hi tunge tih a hi zawhna awm fo thin a ni a, hei hi a chhana awlsam tak leh dik berah chuan kan hre lo tih kha a ni ta a ni. Tunge tih hi chu kan hre lo a. Ngaihdan pakhatah chuanin Kaina khan a unaupa Abela a that a, chumi hnuah chuan Evi leh Adama khanin fa dang an nei leh a, chu chu Seta a ni. A Seta fate kha Kaina hianin nupuiah a nei a niang tih anga ngai pawl te pawh kha an han awm a. Tin, a dang lehah chuanin Evi leh Adama te khanin Kaina leh Abela an neih thu te, Seta an neih thu te leh fa dang tam tak an neih thu te a ziak a ni mai a. Hmeichhe lampang hi an rawn tarlang lem lo a, amaherawh chu hmeichhia te pawh kha nei ve tura ngai ta ila. Chung zinga mi chu a unau nu hi Kaina hianin a nei a ni ang tih kha rindan tlanglawn a ni a. A nih loh chuan Mi thenkhat chuan mihring dang tam tak an awm ve ang a, hemi Evi leh Adama chauh lo pawh hi Ancient Near East kan tih leh khatiang velah khan chung zinga mi chu a nei a ni ang tih khan an han ngai deuh bawk a. Amaherawhchu Bible kan ring dawn anih chuan Evi leh Adama kha minung zawng zawng te nu leh pa an ni a, anmahni atanga thlah kal kan nih avangin midanga kha an awm kha a la thiang lo a ni. Pathianin a siam lo a ni midanga kha. Chuvang chuan anmahni thlah atanga lo kal kha a nih hmel a. Chuvang chuan Kaina khanin A farnu emaw, a kezin emaw khang kha a nei a nih hmel a, tunge nih chiah erawh kha chu kan hre lo a ni. Chung chu thil sual a ni em? tih a kha. Tunah chuan Pathian te pawhin an khap ta a, leichin hnai leh khatiang ang chi han inneih te pawh kha. Amaherawh chu heti hun lai hi chuanin an ni lo kha chu innei tur an awm lo, Pathian pawhin danah khan a la siam chuang lo a ni. Kan hriat theih dan turah chuan Abrahama te pawhin Sari kha a leichin hnai tak a ni a, a farnu Ka pa fanu a nia, ka nu fanu erawh chu a ni lo, a ti a ni. Chuvang chuanin enge a step sister nge kha tih ang chi tur kha a ni a. Tin, Isaka te, Jakoba te ho pawhin an laichin hnai a kha an cousin te kha tih ang chi kha an nei chhawng zel a ni. Hetah a hnuah Pathianin dan thar a pek hma loh kha chuanin chhungkhat lam hnaia kha an innei thin a. Chuvang chuan Kaina pawh hianin a tisual vak lo chu a nih hmel a ni. Kha kha Kaina nupui chungchangah ni ta sela. Tin, hei Genesis bung rukah khan Nephilim chungchang te, Pathian fapa tih chungchang te pawh kha a rawn lang a, milian tih te kha heng te hi tute nge ni ang tih kha a lo ni ta a. Heti lai Pathian fapa ten mihring fanu te kha hmeltha an ti a, an pawl a, nupuiah te an nei a tih lai Pathian fapa tih hi chu Gilgamesh-a te kha tih ang chia hmasang mi chak leh eng emaw thawnthu hrang hrang a mi ang chi te kha an ni ang tih a ngai pawl te pawh kha an han awm a. Chutih rual erawh chuan Bible zirtirna han en ta ila Jopa ah khanin a lo lang bawk a, Jopa bung khat ah te Pathian hmaa Pathian fapa te an inlan chungchangah te, tin hetah Jopa bung 38 ah khanin Pathianin khawvel a siam chungchang vel Jopa an chhuah chhalah khan varparh arsi te ho in hla an sa a, chutih lai chuan Pathian fapa te an au a tih te lo ni ta a. Chung tiang hrang hrang te han ngaihtuah chuanin tin Daniela Buah te pawh kan hmu a, Sadraka, Mesaka, Abednego te rawhtuina mai an paih khan Lal Nebukanezzar-a'n a va thlir leh khanin mi pali kha hmu ta tlat mai a, chung zinga pakhat phei chu Pathian fate ang hmel khan a va hmu a ni. Chumina kawh nial anga chu vantirhkoh te kha an nih hmel a, Pathian fapa te han tih hi chu Nephilim tih hi milian tiin an han sawi a, hei hi Pathian fapa te sawina kha a nih hmel chiah lo a, a chhan chu a tawng bul lama an en chuanin Pathian fapa tena mihring fanu te an pawla an mutpui vel lai khan Nephilim hi an awm tawh a, a ti a, a hnuah pawh an awm zel a ni, a ti a, chuvang chuan an pawl hma leh an pawl hnuah pawh an awm a nih chuan anni kha chu Pathian fapa kan tih kha mi vantirhkoh te emaw kha an nih hmel chiah lo deuh a, anni hi chu milian an ni eng a, tute nge an nia enge an nih khi chu kan hre chiah lo a, amaherawhchu Tawngka Genesis te an inhlan chhawn lai hi chuan a thu ngaithlatute hi chuanin Nephilim te kha hrilhfiah hran ngai loin tunge an nih kha an hre thei mai a nih hmel a, chuvang chuan Genesis ah hian an rawn sawifiah lutuk lo a nih hmel a ni. Khalaia kha a chhunga thu thenkhat an zawh thin kan han tarlan theih ni ta lawk sela chuan a Genesis bu pumpui kha outline ang zawng leh a ki pawimawh laia kha han thlur leh lawk ta ila. Hei Genesis ah hianin a context kan hmuh pawimawh tak mai pakhat chu Pathian thil tih theihna, Pathian lalna a ni a. Pathian kha engkim bul, leilung leh universe zawng zawng dintu mihringte khawvel engkim dintu a ni a. Ama duh danin, ama duh thuin a siam a ni. Pathian thuneihna ropui tak kan hmu a. Mihring insuala an tluk pawhin Pathianin a hrem a, Tin, thun awi lo pawhin tui te a let tir a, ka tih ang khan chumi hnuah pawh Abrahama te a rawn thlang leh a, an thlah atangin Israel fate kha hnam thlanah te a rawn neih leh a. Chutah chuanin Pathian a chung nunna engkim ti thei roreltu a nihna hi Genesis-ah hian a rawn lang chiang viau a ni. Tin, a context dang lehah chuanin mihring suala an tluk thu te, mihring hi hel hmang kan nih zia te a rawn tarlang leh bawk a, a tirah Evi leh Adama pawh Pathianin a siam a, ei thiang lo a tih kha chhia leh tha hriatna thing a kha an han ei a, chumi hnuah an thlah kal zel a, an han sual a, Noah lo awm hlauh a, Pathianin midang zawng tui let hmangin an ti boral a, chuti chung chuan Noah thlah te pawh chu Babel insang te rawn sahin tikhan an rawn hel chho leh a. Pathianin an tawngte ti hrangin an ti darh leh a, khatiang khan mihring kha a dai pelhtu, Pathian thu awi loa bawhchhetu ah khanin kan han tang chho zel a, mihring kan hel zia te, kan sual zia te khami kha hetah pawh hianin a hmuh theih bawk a ni. Tin, a dang lehah chuan Pathian rorelna chungchang Genesis ah hian kan hmu leh bawk a, Eden huan atangin a rorelna hmangin Evi leh Adama te hnawhchhuah an ni a, a rorelna hmangin Tui let a thlen tir a mi tam takin an thih phah a ni. Chutiang chuan Babel insangah tawng te rawn ti dang a khawvel hmun tinah a ti darh ta a. Chuti ang chuan Pathian khanin rorelna kha a rawn hlen zel a ni. Chutiang a nih mek lai chuan a context kan hmuh theih pawimawh tak chu Pathianin nunna a ngai pawimawh a chu chu Chhanchhuah dan kawng a dap hram hram thin a ni. Eden huanah pawn bawh chhia a, amaherawh chu a ti hlum nghal lo. Chance a pe a, hremna chu pe ngei mai. Eden hun atang pawn a hnawt chhuak a, amaherawh chu an nunna chu zuahsak a ni. Chutiang zel chu ni a, mihring zawng zawng tih boral tum tum pawh khan Noah te chhungkua kha Khawvelah mihringte thla kal zel a la awm theih nan nunna kha la zuah a, ramsa zawng zawng nen khatiang khan thil nung tinreng kha nunna kha chance a la siam sak a ni. Chutiang chuan Babel insang an sak an han chapo deuh pawn ti hlum loin a ti darh a, an tawngte ti hrang zawk a. Chutiang ang chuanin mihringte kha a hmangaihna leh ama siam nunna a ngaihhlutna kha Pathian hianin a rawn lantir zel a ni. Tin, Genesis-ah hianin thil chhinchhiah tlak deuh mai kan hmu nual a, chutah chuanin a pakhatnaah chuan thuthlung chungchang a ni a, Pathian hi thuthlung thin a ni a, mihring a siam tirh pawhin a ni a, an karah inremna a awm theihna turin Pathianin agreement kan ti dawn nge thuthlunna kha a neihpui thin a, hemi thuthlunna kan han tih hi chuanin pawl pahnih an awm a, inrem tak leh inngeih taka an awm theihna turin an inkarah inremna Eng emaw ruahmanna inhriatthiam tawnna tur thil thu an thlung thin a, chutiang ang chu Pathian khanin a neihpui zel a, mihringin a bawhchhe leh thin a, Pathian in thu thlunna thar a neihpui zel a, chutiang ang chuanin thuthlun chungchang hi kan hmu nual a, tin malsawmna chungchang kan hmu nasa bawk a, Chutiang i nih chuan malsawmin i awm ang, chutiang i nih chuan i tan a tha ang tiin Pathianin a mihring siamte kha an nun dan tura a duh dan an nun chuanin an tana malsawmna a nih theih tur thu kha a hrilh a, a um zui zel a ni. Mahse, kan tlin lo zel a, tuten emaw kan lo dai pelh leh thin a ni. Tin, Genesis-ah hianin inthlahchhawng, genealogy, chungchang kan hmu deuh nual a, hei Adama thlah te, Tikhan Nova thlah te, Abrahama thlah te, Isaka thlah te, Jakoba thlah te, tikhan Josefa thlah te a ni chhawng deuh duat duat a ni. Hengte hi kan hmuh lansar tak zinga mite an lo ni bawk a. Thla tu bul chhui ang chi te pawh hi a pawimawh viau a nih hmel a. Hetiang ang reng renga thla tu bul chhuina nei tha hi hnam dang khawvelah hian an awm lo te pawh an ti hial a ni. Chhuan ngana Chhuan rukna, chhuan sawmna thlenga han chhiar koh koh thei te hi chu hnam changkang tak nia ngaih a ni a. Israel fate erawh hi chuan Genesis atangin Adama a tir ber atangin an chhui thleng thei a ni. Chungte vang chuanin pui tak an ni a, hengte hi Genesis ah hianin genealogy, thlatu bul chhuina ang chi te pawh hi a lo awm tawh a. Amaherawhchu Timothea hnena Tirhkoh Paulan lehkha thawnah thlatu bul chhuihna a thlak a tih nen kha chuanin a inang lo tih kha an hre leh ta ila. Khami thlatu bul chhuihna a thlak an tih kha chu Genesis ah te a kan hmuh chiah lem loh. The Book of Enoch an tia Enoch-a lehkhabu an tih hi Isua pian hma fe khan a lo awm ve tawh a, Enoch-a chanchin ziahna nge? Khatah khan thlahtu bul hrang hrang an lo chhui tawh a, chutah chuan a hmaa kan sawi Nephilim kan tih te kha Vantirhkoh te thlah ah khan an chhui lut a, Pathian fate leh mihring fate inkar ral rawn piang ah khan chu chu sual bul lo ni ah ngaiin engkim bawhchhiatna te khang zawng zawng kha Vantirhkoh awm tha duh lo ho Nephilim leh khatiang an thlah te kal zel atanga rawn chhuak ah khan ngaiin mihring kha chu thil tisualtu ni lo ah khan an rawn puh a, chu chuanin sual khawvela lo luhna te kha a rawn ti buai vek thei a, chutiang ang awmze nei loa thlatu bul chhuina a vantirhkoh va chhun va chhui luh a mihring thiamin chantirna ang chi kha Paula hianin a sawina nih hmel niin mithiamte chuanin an ngai a ni. Nephilim kha Pathian fapa tena mihring fapa te an Mutpuia an fa rawn piang kha a nih hmel lo a, khatih hun lai pawh khan Nephilim te kha chu an awm tawh a, mi chak leh indona hrat khawkheng an ni tawh zawk a ni tih kha mithiam te pawm dan a ni. Chu chu tuna thlahtu bul kan han sawi nen kha chuan a inang chiah lo tih kha. hre ta ila. Chutiang ang chuan Genesis-ah hian thlahtu bul hrang hrang te pawh kha a lo chuang a ni. Tin, a dang lehah chuan Pathianin ram tiam a rawn nei a, Abrahama a ko chhuak a, Ur khua atangin ram kal entir tur che lamah kal rawh tiin ram tiam Kanaan ram kha a rawn kawk ta ruih a ni. Chung chu Genesis-a kan hmuh te a ni a. Tin, Genesis-ah hianin character pawimawh tak tak mai, mimal chanchin kan ti dawn nge khang ang chi kha hmuh tur a awm a. Hmasa berah chuanin Pathian nihna a zia hrang hrang kan hmu a, engkim siamtu, dintu a nihna te, mihring nena leng dun duh Pathian a nihna te, hmangaihtu a nihna te, tin an dik lohna chuan a hrem thin leh thiktu chhia a nih chungchang te Pathian nihna hrang hrang kan hmu a. Tin chumi bakah chuan Nova chungchang te, a mizia te, tin Abrahama, Abrama tia hriat thin te kha a chanchin leh khati ang chi hrang hrang te kan han hmu bawk a. Tin, a fapa Isaka a lo ni a, Jakopa a lo ni leh a, tin Josefa chuta tang chuan Aigupta ramah pemin khual tha bik an lo ni ta a, Juda ho te kha vaiin an pem thla ta a, chutah chuan Josefa thih thlengin an awm ta a ni. Chungte chu Genesis-a thil chuanga tlangpui te an ni a, kan sawi tawh ang khanin Thil tam tak kan luhchilh seng lo a, outline ang deuh zawr zawr a ni a, tangkaia in lo hman kha kan han beisei a ni. Nakinah a tul a nih chuan Genesis bu chhunga mi tam takina kan hriatfiah lo te leh inhnialna awm thei ang chi te pawh episode remchang lamah te pawh la luhchilh kan tum ang a. Kan tum danah chuan tihian a lehpekah chuanin Exodus chungchang a ziaktute a chhunga character pawimawh deuh ang chi te leh enge a kawhhmuh tum lampang deuha kha tih leh te kan tum dawn nia.